Dar nga leh a chanve a ri deuh chiah a, tunah hian ka haw tawh a, ah ruah sur a hei vawiinah chuanin umm bat a ka tih choka mi tur gas leh a bang vela phah tur ka lei a chuan hemi bakah hianin cup ah cutting board ka lei bawk a eng nge chuan seaweed sawhthing. Black chicken tan kan dah nge polythene a englo tho chuan coconut a chhungah hian a tui a awm a what else coca cola aw vawiin ni ah hianin Ka haw hma a eng pakhat a la awm red dates a awm bawk a hei nakinah siam dan ka hre dawn cheu chuan bus ka chuan hianin ka fimkhur thin a hei tihianin naktuk zinga ka hman leh tur nen kut kawr ka ak sa a chuanin ka passport te purse te tulsi te nen a nih hi aw vawiin nia ka rawn entir tur cheu chu tihian ka lo dah phawt ang a. Tun tumah chuan ni danga kan tih loh ang deuhin eitur chungchang kha eitur lampang hi kan rawn ti lang tawh dawn a, black chicken ar dum chi hi Mizoramah hian awm chiah lo a kha khami kha ka rawn ti lang dawn a ka ih ka siam ang a hei ka hna ka bang hlauh hma hlauh mai a keimah in inah ka awm a chuan chumi pah chuanin kan gas ah choka lama mi kan kitchen a gas khuh ah gas phah tur leh a bang ah a hlui deuh hlek tawh kha mi kha a char tur a wallpaper ang chi kha ka lei a chumi chu ka rawn bel bawk dawn a chumi a hmasa in arsa hi ka chhum phawt ang a chumi nghah chhungin gas chu ka lo bel dawn a ni umm ar kan lo puah ang a chumi hmain coke kan en phawt. Hei hi ar dum chi hi a puah sa a kaw chhung hai sa vek a hmul pawh tih englo sa vek a ni a ti hianin a packing ka lei a hei hi India zali sawmnga man ang vel a ni. Engzah nge kg engzah kem a gram a inziak kg khat a tling lo deuh nih hi 0.95 an la frozen deuh hlek a hei a mawng a ke khan thun lut a chuanin a lu hi an kuai thlep a kan kuai chhuak ang a a va tang ve hei hei hi a lu a ni a hei hi a hmul awm hian ka la hmu miah lo a hetia kuah sa vek hi kan englo thin avang hian nakinah a tak google lamah tlema dil chhut deuh chuan induh leh lo en mai ang a a thla kan pawt parh mek a chuan hei a thla lehlam umm tunah a ke kan pawt chhuak ang ah arsa hi a lu a lu leh hemi eng nge hetiang hi a mawng hi engtin a a thial a ni lo ah eng nge helai hi ah a mawng hi kan ei ngai lo a Mizoram ah kha chuanin eng nge ha zaithiam nan tih a ni ha mahse tah chuanin a mawm lutuk a kha vang khanin a mawng hi chu. Bakah a ek loh chhuah na ania maw kha vang khanin kan ei dawn lo a chuanin thil pakhat chu ar ar dum chi hi kan ei fo a ni keimah pawh hianin ka puah ngun ve khawp mai a khatah khanin aww a chhungah khianin a la frozen a hei a rawn ti deuh ar a mai a ni aigoo a ke lah chu lawk tha em em a hmul hi an pawt fai tha miah lo a mahse khu a hmul khu a eng a ni khu. Umm tuiah hian kan chiah khawt a tah hian tui ka inchhawp sa a luh phei a kal kual vel kha a buai thlak a chuvang chuanin ti hianin phone hi ka set tawp a ka rawn englo a aw ka hrilh ang che u tunah a ke hi kan tan phawt ange aw hei ka tan dawn a a ke hi chu kan sawi tel dawn kan ei tel dawn lo mahse a ke bikah hian hmuh tur cheu ka nei a ar in tan reng reng hianin hei sah pawp a ni lo a inhre vek anga sat thang chuan inzai. Inzai zuai ang a, a inzawmna lai, ruh inzawmna lai a awm vek hi maw, ar ar hrim hrim hi chu Ramsa dang pawh ni se kha vang kha a inzawmna laiah khanin inzai kak ang a, chuanin a ruh kha in elh bawng ang a, a vuna kha ti hianin inzai mai dawn a ni, a awlsam em em. Hei in hmu thiam em helai hi a phir hi heng tiang hi Mizo arte boiler ar velah hian ka hmu ngai lo a, chuanin ar hian ke engzah nge neih ka hre miah lo a. Pali hi min neih. Mahse hei a ki zungpui hi maw khu in hmu thiam em? A phir a nih chu. A ke kan tan bul ve ve tawh a, tunah a lu kan lo paih ang. Hei ar ar hrim hrim chu a mawm lutuk hi taksa tan a tha lo chuvang chuanin a vun hi helai atang hianin ka cut dawn a ni. A ruh zut tan loin hei lo en ul ang maw hei a awmah hianin vun chuar hi tam lutuk a ni. Kha kha ti hianin a vuna chauh kha ka zai kak ta a, a kual pap in maw a kual chhuak turin chuan lo en zel ula. Hei tian a nghawng vun zawng kha ka zai chhuak a, Mizo ho chu thil mawm hi kan ei nasa lutuk a kha kha eng nge kan thau phah thin a, ka thau chhia a ni maw hei ka zai chhuak a kha kha he ti hian kan zuk pawt chhuak ang umm. Hei a nghawng chin kha a nghawng vun thau awm bet a kha ka paih dawn a, chuan a lu hi ka ei duh loh vangin helai chinah ka tan bawk ang a, umm tihianin a lu hi ka paih dawn bawk a ni, hei a vun chhia kha maw u thau chhia tam lutuk hei hi a tha lo a hrisel lo em em a, chuvang chuan sa kan ei pawn a thau chhia hi chu paih ngei ngei tur a ni, bye bye a lu tunah chuan a mawng helai bawk hi kan paih leh ang hei pawh hi. Ei loh tur hei a ek na kha hei pawh khu a sa khu a chhung pawh khu a ti pawh khu dum vek a ni maw ah lo hre loh ten awm takin ar dum chi kan tih hian a kawm chauh a dum a maw in lo tih palh takin a ti pawh a dum vek a a mawngkua pawh a dum kan paih ang chuan next ah chuan hei hi a puma chhum tur a ni a amaherawhchu chu keimah chauh a ka ei dawn avangin ehh ti hianin ka tan lo meng a hei hemi ah hianin zai phelh thei tho a chuanin ar chhum reng reng a pawimawh leh pakhat chu hei hetiang laiah hianin thau a tam em em a hetiang lai thau hi a hrisel lo a tui chuang lo maw sa sa rim sa tui hi a rim a ti rim chhia chuvang chuanin heng lai thau zawng zawng hi tihian kan hui chhuak leh vek ang e khai kan va han ei hrisel dawn tak em chuanin hetah. A kaw chhungah khan a dum si a, hei heng lai hnungah khanin a a thin te a kaw chhung vel phawrh tawhna hnuah khanin ihh a hnung zang kal phei laiah khanin khu khawte ang chi a thau chhia te ahh eng nge a lung vel maw kan paih hmaih ang chi te kha a lo la bet thin a ni. Hei hi fai deuh kan tih loh chuanin satui hi ahh a rim hi ahh a fresh lo khu khawte ang khu paih vek tur a nia. Hei a thin them ang chi te kha maw a thisen ang lo ang chi te kha tihian khai chhuak vek ang a tuiin ka tleuh ang a chuan tihianin ar a prepare a chu hemi sa bik ah kha chu ka zo a ni tihian fai lutuk uluk mang khengin kan sil leh nge awm sawhthing a ni a sawhthing hi tihianin sil fai tawpin a kawr vel loin. Lian deuh deuhin kan zai ang a, hemi hianin enge a rim hi a ti thiang em em a, bakah sawhthing hi a hrisel a, a hrisel tih lem ah nerve tha lo te in neih a nih chuanin sawhthing hi ei loh hram hram tur a ni, a haw em em a. Heng lai Chinese ho sawhthing hi engtin nge ka sawi ang, Mizoram a kan sawhthing ang ai hianin a rim hi a strong lo em em a, hei ih an sawhthing heng an zawrh tlangpui ho hi chu. Sawhthing a mo thar ni chiah si lo, sawhthing upa ni chiah si lo, a laklawh tawk vel. Sawhthing tuai sawhthing tuai ni maw? Hei khiti hian a chin a, tlawn khat kha ka zai a, lian deuh phup bawkin ti hian ka prepare leh bawk. A next leh ah chuanin red date, red date a inti a, hei hi Mizo ina Kan neih tak a ni lo amaherawh chu tun hnuah hianin hetiang ang chi hi chu ahh eng nge bazar Aizawl bazar ah khianin kha bawrei leh hring an tih ang chi kha maw khatiang ang deuh chi kha a ni a bawrei hring kha heti hian ehh eng nge hei hi chu tlem in a rat tung chi ang a ni chu kha kha Korean ho hian jujube an tia an uar khawp mai ihh a ro kha heti hianin umm an an ti ro a chu chu a mu hi kan paih dawn a ni. Borai, borai ang a ni mai. Kan hriat thiam dan tur chuan maw. Khu khawti khan a chhungah khan a mu awm a hei hi ka kan buatsaih leh tur chu coconut a ni a he coconut hi hei a la in pack tha thlap a India za sawmli man ang vel a ni a chhungah hian a pui a la awm a hei a rek tal tal chu coconut in tam hi ah coconut tui in tam hi nau pai lai tan a tha an ti a nau a fai duh an tia an ngo duh ni mai a fai duh nia ngo duh ni se Vai ramah te hian coconut tui hi tam sia an ngo bawk si lo a a tui lak hi ka thiam em em a ni kei chu hmanrua vak pawh hi ka nei lo tihianin chem leh chopstick hmang hian ka kheh dawn a chuan ka kheh dan ka rawn hrilh ang cheu aw a hmasa berin hei hi ka han paih fai phawt ang e hei a ang lo ah hian coconut reng reng chu pathum a awm thin kha maw. Khami kha a tui lak chhuah dawn chuanin pahnih tal chhun pawh ngai a ni. Pakhat chauh i chhun pawh chuan a chhuak thei lo a, chuanin hei tunah hei pakhat ka ti awng tawh a, chuanin hei tlai hi ka ti awng leh bawk a, tihian a tui hi ka ka thli tawh dawn a ni. A tui thlit hianin hei hetiang lai nawi hi tlak a tla thin a chuvang chuanin tihianin a thingpui fe thlitna hian ka thli ang. Tah hian ka tiang a. Hei rawn tla thla zur zur mai a ni tikhian amah te an lo inthlir rawh se ei rawngbawl hi nuam ka ti em em a bungraw cute deuh deuh hi ka ngaina a hei hetiang chi chopstick te pawh hi ahh korean ho ta bik a ni ta hei rangkachak rawng ang kha maw fian nen a inchhawm ang kha hei hetiang chi te hi cute tawp a tihianin ih a cute deuh deuh ka hmuh hi online ten ka chah a dawr ami te ka lei a a nih loh pawn thian te hianin Mi hin duhsak thei em em a, eng emawni mawi deuh te birthday present ah te leh pe eng nge thil pek panga eng te hian maw min rawn pe thin a, ka lawm thei em em a ni. A tui a tam khawp mai, a la dip thla zar zar. Hei a tui tam zia hi khat vek mai heti hianin eirawng kan bawl chhung. Fridge ah kan dah lut phawt ang. A tui kan thli zo a, hei a lungai tuk a tum kur mai zawng ang mihring lungai deuh ang aw hei hi vuak keh a ngaih dawn avangin hemi ka chem hman lai kha hei a te deuh a chuvang chuanin a ai leh ang ka inchhuah va maw hei. Ka vuak keh dan lo en rawh aw a hnuaiah hianin chawhtawlh ka dah a a bak dawn lo nia lo lungai suh u. Then i tuk kher kher anga han vawr deuh zeuh zeuh lo maw a chhan chu a hrang hrang i tuk loh chuanin nge pakhat ah khan a khip phuk a nakin ah a dang kha i tih chhuah leh tho tho angai a ni rengai an ning lo hi a chhah vel bawk a duh ai hianin ka chem hi la lian lo a. Tui kan chhuang so a tah hianin arsa hi vawikhat ka chhum so sawk anga chuan a tui hi ka paih vek dawn a ni a chhan chu a rim chhe tur kha ka duh lo a chuvang chuanin ti hianin ka chhum so dawn a ni chuan a tui kan paih anga kan tleuh leh vek anga hran pahin tui dang nen a soup tur kan siam ang. Ti hianin rice cooker ah coconut, black chicken, red dates leh ginger a sawhthing ka dah a, chuan tui so ka leih lut dawn a ni. Ka sawi tawh ang khan arsa khu chhum so sawk tawh a tui paih vek thil fai der a ni a. Tihian a chim chim chiah hian wow a chim chim chiah hianin tui kan nei a. Cook okay. An tam sia thai an tara pam rai Kau dam san hi ta.